Zoram Buai le a Behbawm, Zaktu upa ke Zalawma, Bung na Rambuai le Zirna. Zoram han Buai phata changkhan thingtlang kholama chuan ramhnuai mi Mizoram sarkar chuan school kal an phal lova. India school hi an boycott tlatani. Chu wangin zirti tu te po aizol lama an chuk zut chut maya. Aizol khopuya le PV Protected Village le PPV Protected Progressive Village Grouping Center lama sikul rem changa an zirtir tunha chu sarkarin a chunzom tira thingtlang school chu an in khar thup mai ani kan khwa bu ban chuan sifa emi school lakal mi pathum kan neya chumi te chuan school an kal chunzom theilawa wangin tlom nga yin Jesus Christ Remembers School ti in sangka chakwa somrukle pasaria school an honga kepo sipai min ka na awangin ramna ka thok theilawa ka han puibe thin zirlai tam tak chuan hetiang ani awang hian an zirlai an sukuk pha na sa hle bung rukna rambuai le runner ti hi GF dictionary a chuan tirchhia atia mase tuna kan manna turang chi nen hi chuan a in hmelu tukin ka shelo dewa zwalko ti la hi dictionary lama chhatna lam hoi zelin an soibok si lamkal ti po hi zwalko nen atum thumun chongkam shang ni deuh ni in langa mizo chonga handa mai ngai na ka shelawa rambuai lai khan volunteer ho khan runner ti hlira an soya wangin kan ti runner ve te zel maye tun lai hun ang hian zo rambuai lai khan telephone na la om ve lawa sipai lam chuan WT wireless telephone an neya thingtlang khwa an ron fandon chuan a battery DC direct current rit zet nen an keng china chumi zon tur chuan kuli an hruai china ni an kem lam nen in biak po reng angai china mizo sipai ramhnuai mi volunteer te chuan WT an nei ve bok si lawa khoshang le mun shanga thu thon ne shatir turin runner an tlantir thin daka an thuruk kha athon ve ngam lawa zan lama kol phekon war torch light manga in biak na signal an ti mai thin dot dash manga in biak na la man ngam ani bok kheklo chu wangin thupoi mole thuruk chu runner mangin an in shil thina achang chuan runner te kha vai sipain an lo man le bok thin runner akal te khan an le khapoi mo ken te chu mau theya an thuna ra sura a huldu a vai sipai to pal thuwa po kong thang lama sipai mu lawa pai dai tur tia thupe kan ni hetiang ramhnuai mi te le khapoi mo hi in lama kol tu te poin an da thatthia mangaya thingrema da te chu vai sipain an hai chuak thwai china chu wangin ti tipa thu ruk te kongkhar kal na mau tlon chunga thun dai te angai china ni runner ka kalve voi khatna sangkha jakwa somruk le pasari January thla khan kan khodai kilometer khat vela hla sipai local huna tlan chiat na tur bu kan sakmek lain chonhudar ni vela sanabun tur kan la nei ve phalawa biakina sanalian pendulum nei pakhat kha kan khosana in cho mani maya vai sipai lo lutin dai holnan silai anon kap thor maya kan buk bula putwa ki man buk asave boka kan panhi chuan khwa a ho ngam lovin kan kho thenom meli vela hla kho koilama chuan kan kal dun ta a kan tlan chia ani na a kho koya chuan ramhnuai mi anoma wangin runner kan ninghal ta bokani thimdon ruaya kho koi chu kan thlinga chuti lai ramhnuai mi general dar khu male ho te chu buban khwa sipai an local ti kan shila an lom hle ni an ni chuan en tlangin kan kholam chu an en thina nikhat kan cham nu chuan sipai khwa an chhuat san lai en tlanga an mu theya wangin kan kholama chuan kan hole ta a ramhnuai mi te chuan generatan min mangzui le ta ni ke chu ka kalmasa a ka othen shetok vela putwa ki machu kal turin thu min peya achan chu vai sipai ka to thut chuan o ka thian wakanga ka othen tho ma shat vele putwa ki machu atlan kirnal nalanga general dar khu male ho te chu ashil le turani kanwan ni asia min vai sipai chu kan tok talo runner voi ni na January ni som sangka jakwa somrukle pasari khan V battalion le cho battalion in kopin twal bung khorama vai sipai camp chu be ronin an la a chumi zo chuan khorulian camp be turin V battalion te chuan kuli som pakhat lai shwain leilak khwa a general dar khu ma ho te om mek fin turin an kala
kuli zinga chuan an naupang ber ka ni a kumsawm panga chauh kal ani chalfil tlang kan lawn liam dawn chuan leilak khua a an thian te awm chu vi battalion kan lo thleng nge tih lo hrilh hmasa turin keimah chauin chawhnu herah chuan min tir hmasa ta a van tuai thlak takin leilak khua ka thleng tep tiin tual bung lam sipain sipai khawru lian kem a kal tur chuan leilak an lo lu dawn thut awangin general dar khuma ho chuan an lo lam bun hlau mai a kan tal hiar zo ta a atuk zinga kan kholama hoa vi battalion ho chanchin hril tura ka ho chu zing ni chhuar wal vel hian kamal pui veilam min lo kat lia sakta a nileng zan khwa in keima in ram hnuaya chuan kamule ta a karaner hna po chu kalhen chuak thei talo ani Zoram Buai le a Behbawm Bung nga na le bung rukna chu kan lo char zo le ta a bung sari na ronda le thwai kan tu manga min lo ngai thlak sak le cheu don nia